Ole tu na chuan beef with bamboo shoot kan lo siam anga bastenga pon tia chuan tu na beef kat sa amin sa kan nei a aul samzong kan ti dona chuan green chili king chili kan nei lo wang green chili kan manga green chili le chili paste kan mang do ni chuan tomato le onion kan nei a ta kat lo hi kan kat chop bokanga chuan bastenga hi kan da ta hon lo kan da boka hi dora le turom boka atu tan chuan eta tani kan da ginger garlic paste chili paste ne chuan garlic chop boka ni